lim taka birthday an lom zo chuan pawna haw tura chhuakin chu chuan thlatum hle mahse linyan nen an haw dun tur thu in alo hnial tlata khua avutin thli a thaw vuk vuk bawk nen jiani chu ha chhiau khek khekin cheniu chuan a kot phelin a hak tir thwaia jiani chuan hnar ve dawn mahse a hnar hman meu lo chu ani tuna chang chuan kopui nei ani to ti chu chiang takin chu chuan lim hmel takin a hrilh boka chumi hnuwa samchawna simple tak mawi tak ni reuh si hi rawn phawrh chhuakin jianin alo hmu chuan mak ti takin alo ena ala hre chiang viau school an kal laia chu an len chhuah puya som tu anga ema wangin chu thil chu abun tir topa midangin bialnu anei nia an sha theinan le ama anti boy to lo nan ani thu a shil chumte kha jani chuan lavatin asam chu a chon nga the na chu chuan a man zowa pele le turin a shil ve bok ninyan kar ron thlen lai chuan Chinese New Year man dun puya jani chu alo som le meka mahse jani chuan linyan nen remrot na dang an nei to thu lo shilin alo hnial wata mahse an bul loka karon dinga an thu soiron shepa linyan chuan remrot na an siam lo thu chu alo soi ve khau si anin man chiang viau mai cheniu po in akia nga Chinese New Year mangai tur a shilin anin thla zui ta ngal mahse jani te an kalyam hnu lok chuan message dongin jani tho alo ni a chu jaw lama remrot na an lo nei to thu shilin aron phale ta tho mai shu jaw lama jiani akir le hnu chuan a chanu nen konga an kal lain chu chan pa chu kara ron kalin aron chhai fiam hluta jiani chanu la chuan tlangwa ler ve takin aron ti boy moti in alo thin rim man hle a mahse school kal ho thin an ni thu a soita ka chuan jiani po in lovakal masa turin a shila chu chan pa chuan Chinese New Year mang tura chu wan an chan dang tle ma song te nen an ron kal thu shilin abula an ron man thei tur thu le ra man na po chu wan a siam vek to thu a shila kal ngal mai turin a som ringot bok jani eroin chutyang ro man na engma anei lo thu lo shilin chu chan pa chuan makati hle a jani chuan a local don lo thu soin a kal san zui mai bok zana chuan ama teya ko thlere taka chu in jani chuan beer inin aroi to hle a phone chuan chu chuan ron biak tum reng ma se ala du lok law kum thar chuan nun thar aron thlen don ti in a hlim em a apya hlawak lawa changin chu wan alo thlir reng ti po chu a shelaw chumi hnu lok chuan chu po ron in lanin jani chuan aroi muswala nga in alo ngai ven vak lawa mahse nget taka aron kwa tak lopa ero chuan ama nge ani ti achang ta ham hai deuh chuan engia ron ti azota chu chuan ngun taka mel run chung hian party na aron kal box si lo nen zong tu ra aron kal thu chu a shela chumi hnuwa a ber in zo zai chu mu in a thin rim hle a adara wana soi nokin ani angnulatan pona zo in hlo omsia a shelo wem ni ti in alung oi lo hle a angai to ema wang chuan a in thunun zo meu law jani chuan ama thunun tum lo turin thin rim taka lo shilin avon na chu a thing thlan noka ama po in angai sak ngai lawa tunna a omdan te thu chu a she thiam lowin a ril ru chu ati boy ve hle a chu chuan in thiam lo tak hian ngai dam lo dilin nakin zela chuan thataka a en kol to tur thu chu alo shil dam dapa chuta atan thil pe ka nei thu shilin asanna a en zawa revak lawa an hun tiama thlen thu shilin an hmalam khopui engmoi tak chungzo na chuan halpwa tam takaron in kap chhuaka amoin anal hlom tak zeta jani po chuan moi ti ve hle in mahse chutyang atana ati sak mai chu a she thiam lo hle chu chuan janin alo mel reng ti a shat chuan alam hoya in siam remin adara chuan adom sakle a jani mi tuitling a mu chuan adu zong ani lawem ni ti zot vatin angai twa hle a mahse alu lo thing vat adu zong hun hlim om man te halpwa halte
vur tol le shoppinga thian te ne na chhuah ho wa thil ei ho te chu nuam ati zawng ani ti a hriat thu hrilin chutiang taka alo hre chiang ve ringot te chu jani tan chuan mak ti lo thei po ani lo ami padu le ati buai ve reng thin ama ngai sak ve ngai me lo tu nia a hriat kha ani miawa jani mi tui luanga hmu ringot te chuan a thin lung chu a hre om ru em em a chu jawa chuan vura om lo ba ka thian po anga ve lo thu hrilin ama deuh to pani thu chu a hrila poya ti ngem ti in a zot thlap bok chiyu bok chuan nakina thutluk na asiam le don pon engbuai na po nei se ama chu soipui hmasa turin a hrila jani hnial hma ho chuan kwale vongvongin alaka changa biru to lo turin angen zui bok alaka chuan feelings ala nei ve reng ti a hria a jani ne na po athu takani ti shilin ama chu hnaile swal adu thu le alaka chuan aril ruput angcha chu phu ve in ama ti lom tuma abe angai to lo thu le ti lui na po angai to lo thu shilin akyanga hun tam tak man adu thu chu a shela akwa na changa thla dulin aril ruput manglan tirnan a fob zui ta vong bok anin thla meu chuan jani chu thoka la ko ka chiyu chuan nara thok azir angai thu in lo fiam zawa alung oi lo hle mahse avoi khatna ani ti sha in chiyu ero alom em phunga nget taka kwa zui le in jani po in tim takin alo kwa let ve bok ato zing ma taka chiyu chuan thla in kai rialin an ho du na an bo rak chu a hadam thlak ta bok anyang chiyu po chu alim ve hle a jani ne na chuan alaka changa in la sang to mi lo turin a shil le chen bok jani ta in ko tan thlen ta ka chuan jani chuan kal to tur shilin apo chu strict ve takani thu a shila alo mu palani chuan zana holo bok nen thil chalo angai to pal mai lawin kalwat turin a shil zui boka chiyu chuan betura shilin jani po in nakina alo byak tur thu chu a shil ve bok zantin ati po chuan kalwat wat se ati wang chuan alo pom mol ani bera mahse chutia anin nor lai tak chuan apu in ron kauta ka chuan ranglu tokin chiyu phena chuan abi ru zui wata mahse rin ai takin apu chuan alo be thale a chiyu po chu phur sara jani pu omna lama chuan phein apangpar tui pek te chu awati pui ta lop lopa in lama thingpui ina an thut nu te chuan an ti ya in rualin jani pu chuan abethiam nge chiyu chuan abethiam zok ti po shat har takani chiyu po chuan kapu tia kau ve main jani chuan lo ei lo hle a ama pu chawani thu aril ru lo soi molin apu mi khwal ngai na lo in ti po chuti taka chiyu alo be tha chu alo ngei ru ve em bok kongka anun kek ta ka chuan chiyu chu rang taka thawin ama chuan awa chhon tur thu soin akal zuya janin azui ve ngal bok chiyu naute zinga pakhat chuan present enge mo hi alo pom luta jani chuan apu in midang laka changa thilpek tam tak don adu lo thin thu shilin ani lo chuan a thin rimanga mun phe in avu chuak mayang ti a shilin present chu lakir tir tum vyang ma se chiyu chuan pek nge ya du a no chhuah a hlau deuem ni ti ya zo chuan jani chu a chong ba deuh nak mai apu la chuan chiyu thilpek ho chu alo lom phiana a hlimpui em ti chu amit menga alang chiangin anui reng maya chiyu po chuan in ti thei takin engtin nge hetyang chuan min pe chhuata kang ti in jani chu awashil ru sur sura jani chuan apu le chiyu te in kom theilu tuk chu makati ve hial an college professor fengin student exchange nei tur thu soin chumita na thlan ani ve ngei theinan kalsan masak mai atuma chiyu po chu po zui tel dor dorin apu po chuan thatakin an kal chu alo phal ve mai bok kongpuya an kal dun lai chuan cycle nula pakhat hian chak takaron khalin jani mazon taka aron tlana ranglu toka chiyu chuan lo pot sonin an su lo hlawa cycle khaltu po chuan ngai dam ron dil zui molin akal nu po chuan rei lo te ti in chiyu chuan nge takin jani chu akwa tlata jani chuan
kholai oman ni bok nen nuam chu atilo hle a anu dewa phei chuan chiu chuan fiam le hlakin jani chuan akeya ra sak nokin atlan chhezui dai chiu point en zui vungin khatyang taka ahlim mela mulo na arei to boka wangin athir zui ta vong ringot college ala chuan bailu churun shwain an professor feng chuan film shoot tur ron kalan ni thule chumi kar ni chunga subject lama lo chen pui turin alo shila jani chuan hun nei vak lo thule homa kan nga thu soi ma se bailu chuan a hun tha alak sak lawang ti in lo ngen ve boka chumi mun chu j1 ako mu po chuan makati lo thu soi tel shamin ani jani po alo om ve reng bok nen chiu ron tirle bok ani ti asha chuan angai ru hle a ngei vyang ma se an professor te du dan ani miao angin azom lo thei si lawa ma se chumi zo chuan lep lama in muturin a shile ta nga la an project a chuan atel ve ngei thei do ni anga in alom hle a phur takin lep lam panin akal ta nga nal building dang pana akal lai chuan chiu bok chuan alo kaule hlola abula run kalin a hmelim sang mu chuan a chana lo zot wat jani chuan a boina ani empty in lo chang bakhle a thin rim le ringot chu chiu chuan mel vungin thin rim ringot lo tura ti in a thil ron ken sak chu a mu a ma se jani chuan ngai sak du lowin thil dang soi tur a nei lo ani chuan ti in midanga zui tur te zui mai tura shilin akal san maka chiu po in shil hai dewin a mel zui le vung leplam janin a thlen chuan a senior nel ve ber bula chuan thil omdan te zotin an project a telve tura mi somruk panga zinga thlan masak birani thu chu lo shilin jani chu ahlim hle a ti tur te zot ngal thwain chunulama an investor tur an local don thu te shilin an lo film khurangai tur zia jani point a sheboka a senior bula chuan omin a ti tur ang ti in lo zak ve zela chunulama chuan professor chongri po sheto in lep chungchang lam chu alo shel fia phei mola lepan ron thlen don hnaya ami biak o chiang taka a sha taka chuan a pen home chu a she chang to lawa professor feng baka chiu le mr liu te churon lutin phok dewin jani chuan alo mela ma se chiu ero chuan makti mela pu ve lem lawa professor feng chuan an research kalpui dante damdoi lam an khoi dante chu lo shil fia molin jani senior pa chu kawin chiu le mr liu te chu an investor an ni thu chu alo shila anin chibai zui bok jani po chuan makti takalo mel ve in tuna chang chuan alo to zeu tur thu chu a soi phei chuan a hu phur mel le boka chiu po in jani ngo chu lo mel ve bokin professor feng po in jani chu alo mel sha tir ve boka an lepa an thil siam chungchang vel report an ngai thlak na tura chuan consult assistant turin a shil zuya jani chuan a hu phur mel le bok chiu ero alo lo mel le thunga an omdan vel chu mr liu po chuan alo mu mai lo kher mai Gianni te senior yan la yan an project chungchang vel projector manga a shil fia mol lai chuan chiu chuan Gianni ne na chuan a thil soi ho a sha thiam lo te chu zotin Gianni chuan alo shil fia ve ngal mola chiu chuan du mel tak le hlim tak alo mel le thinin an pia loka chu mr liu chu ron ding chuak thutin thil danga ron soi ta dai mai an project chungchang chu du to ka thil ei ho chu a rota Gianni po chu kal ve ngei turin adua professor feng chuan engwanga jiangi chu titil ve kher nge ti lo zotin mr liu la chuan chiu me chadu zong takani ti sha in alung ti oitumin Gianni chu ani angtan hun man pui thei chu mitam tak du ani thu te soin Gianni chu te nom taka chiu kianga omtir chu atum hle a chiu ero in mr liu chu lung oilo mel takin alo mel ve thung chuta bodyguard te chu kawin shwai chhuak turin thu chu a peta nga la mr liu chuan a shathiam lo hle ma se chiu chuan a mu pha ka omtir to lo tura ti makin an hnuk chhuak zui ta dor Gianni lam chu hoile in nui verin an thil ti lai a zo to boka ho puya asom zuya
mahse professor feng chu rang taka anin kara ron inrolin athil soi omzia zotin an student te chunga an ril ruput mang ang chu thil ni dan ani lo thu soin jiani thawang chu aron hau hle a che yu chu nui sukin jiani kut chu von sakin abial nu ni thu chu a shil tlang tamaye jiani chu alo tim hle a mahse che yu ro tang takin chu project ka a invest chan te po jiani wang vek ani thu shilin business card pakhat phorin a pe zuya tuna chang chuan an project investor chu ama chawani to don thu le summa mo an nei pon a card te pe ka number chu bepop zel tura shilin an project a sum tam tak a se na chan chu jiani wang chaw ani thu shilin mahse du sakbik lo turin a ti hlau thunga din mun hlo oma da lo tur le research environment bo ruak nuam tak a nei thei na na ti ani thu shil tlang me in jiani po chuan lo mel ve ngot ngot ringot chi yu nu ne na po at bodyguard chuan jiani chungchang chu report pe in chi yu tan chuan atling tok ngei tura ni ti chu a thutluk na ani deuh topa poisa tam taka invest bok nen anu chuan alo ngai ven hle engtiang re nge anin kop to ti te zotin bodyguard chuan an la in kop cha lo thu chu alo shil le ta nga la chi yu nu chu alung oi lo mel hle to a chi yu chu zui tu zok ani thu shilin jiani chuan voi tam tak a hnar to thu ba ka wechat lama po a block fau thu te thlenga shilin anu chuan a fapa hnar ngam tu chu zun chhuah nge tum ta a mai chan nge ya a fapa du chu mu ve a du ani che yu le jiani te nakal dun tur po che yu chuan kai tum vyaw ma se jiani chu alo in la sang zela kotla ya in ngai zong lo in fop ngor chu an mule ta nga la chu mi te en pa che yu nui mela mu chuan jiani chuan lai takin man mo takin akal son pui ngal nal mi omlo na mun de wan thlen chuan che yu chuan jiani chu thingkung bula dang che pin in block to lo kha an soi ni lom ni ti in a zot le a an investor ani angin investment alak let a hlau lowem ni ti te zotin jiani po in a unblock le tange nge che yu chuan jiani chu nui vur pa a abianga pe sakin amita chuan midang nen te khin phak rual an ni lo chu alang chiang hle a mahse jiani ero amu chu ala thawak lo che yu po in a mu mai lowa a chan chu a zo tawat jiani chuan soi she me hle ti muthiamin engi mu chu a om ngei ti a sha a midang thu soi ngai ven lo tura shilin a om dan chau chu ngai twa turin a ti ve thunga a chel zia a alo ti lan to te chu jiani chuan ngai twa kirin a pian cham nuam taka a man puite Chinese New Year ra athil ti sak zong zong a chang te po in che yu ril ru chu a sha thiam ve deuh ruak to a chuta a in rin lo lai taka che yu wan aron fo le taka chuan alo changmar at to dal deuh fatin atal chhuah thei rual chuan che yu maya chuan a beng zui tamaya che yu chuan shil hai mel lek lek hian a pian nu lama kut thak a tor lo thu chu a soi boka jiani chu a che dana wang chuan nuam ti le chia law mahse a ma zok tharum mang masa ani thu zoi tak chuan alo soi sha ma che yu po lung oi lo shan lawin a du chuan beng zel tura ti in ani point a fop zel thei boka nga a thamai alo ti hlawa jiani chuan alo du lo mel khop mai thu tak zo khian che yu chuan alaka changa a in lak shan thu chan chu a zot le a alaka aril ruput mang po ala ngai reng ti chu shema se nai adu tlat lo chu a sha thiam lo jiani po in thok la halin apa in a thla alo mu a changa rem changa ama mang changka ya lok na lo tel ve atum dan chu soin na sa taka adodal thu te po a shila ama asha chan paule a pholo ja sha in atan chuan hnai ngam chi ni ya asha lo thu chu a shil bok chu mai ba ka aril ru tak chuan annun lo man to dana changpo khan ama a hnar na chan pakhat ani thu chu aril ru tak chuan a soi zuya che yu chuan hnem tum taka kwa vong in angai san angot ani bik lo thu shilin an chung ko din mun in an lo na po a thiam lo ani lo thu a shila chung buaina te chungai twa lawa aman a chin fel vek tur thu shilin ama churing top mai turin a fui mol mola in kai rialin lep lama chuan thla turin an kal dun zui le tabok
lepa thlen la chuan student zinga hmeichhe pakhat chuan a hmoi chu enga tinge ti in lo zot vata rang taka dar thlanga in en ngalin a lipstick hnoi alo pher chu ni in zak lutukin a siam changala chumi hnuwa a phone chu phorin nuam ti vak lo chungin che yu chu a block le ta a chan po a thil ti swal ngai ti swal nun le lo sham tura inven atum wanga ni chuti lai chuan che yu nu professional assistant chu ron kalin jani chu aron zonga Mrs. Chi in hun anei chuan a hmu du thu shilin jani po in ngai ngam zan lo chuan a zoi ve tamaya hotel room pakhata alo ngak ran mai jani nen chau chuan om du nin Mrs. Chi chu nel om lo mel taka thu in a fapa nen an chung chang a sha thu chu soin engtianga om nge atum zel ti te zotin an chung ko din mun in thlauna po atet lo zia an shil deuh ngat ngata jani chuan rang tak hian a fapa chu a laka a om dan chu a thunun sak thei zo kang chu ti in alo be sei hle a Mrs. Chi chuan mel deuh ram ramin a kar tarun phor chuaka million som ti a soi lai lai chuan a fapa kal san na tur ani chuan ti in lom takin alo pum na samaye Mrs. Chi chuan mel ranin ani lau ti in alo chang tamak a fapa nen chuan in ngai zong tura ti zokin jani chuan alo hnar thwai thunga a fapa chu a hua em ni tia zo chuan rang zetin jani chuan a huat lo thu lo soi vatin a zirna in sor binga du thu le doctor thatak ni atum thu lo shilin chu wanga ni thu chu alo soi moi ve a mahse Mrs. Chi po ala beidong du lo damdo in lein a hminga anda sak thei ba ka an chung ko ho sak zia te adu apyang anti sak thei ba ka an chung te thlenga an chan pui thei thu soin jani chu minatum hle a mahse jani chuan a hnar le ta tho a fapa chu adu lo thu tlang taka shilin chumi hnuwa a in thiar fi hlim san zui ta ngale jani chhuah cha chuan Mrs. Chi chuan a phone chu lakangin anin biak na lo ngai thlave reng tu chi yu hne na chuan a hre chang theyem a zot le ngata chi yu ero anu thil ti dana chuan alom lo hle a aril ru hne tuma thei to pa chhuah la ya alo in rol ve chu thin rimin a block pha le ngei don ti sha in lungoi lo takin a phone chu ada khum mak